ka chanchin hi adang dain Ngaihnawm angreng hle a ka chung te hi Muslim firfiak tak radical Muslims anni a tun thleng po hian an la firfiak reng ani Egypt rama piang le seilian kani a Salafi zirtir na le sakho kalmang dik tak nuaya min enkol seilian ani Salafi omzia hi mitam tak chuan an hrelo mai thei Salafi te chu Muslim te le khabuthiang hlim Quran le anzol nei Mohammed athuziak suna te chu manlai Islam sakho ruai tu masa te thlir dan le kalpui danang thapa vong nung tu le zui tu te anne kong le lama chuan Mohammed athui ruai masa te thlir dan le sakho in ngana dik tak zui tu te anni ber heta hian thil pakhat hria thiam ngai poimo tak mai a oma sakho thela hian alai puile abul thut vong tu kan ni a kong diklovakal firfiak le rova satlia extremist kan ni lo ti hi hriat atha mitam takin hei hi an hriat pol thin extremist ti chuan kong pa ngai emo alai takatanga penga uchuak taka chetna akoka ma se ke ni chu akonga tanga peng kan ni lova Islam sakho in nga na le abul thut dik tak alai pui vong nung tlat tu kan ni zok Quran le suna zui tu dik tak kan ni chu wangin ka ngai dan chuan Salafism hi khovel puma Islam sakho in ngana bul thut dik tak le sakho hum hal tu ani heng zirtir na le sakho dan khau tak nuaya hian minron enkol seiliana kanau panlai atangin Quran chu ka bai hak tana kanu in thupoimo tak min hril thin pakhat chu kala hreren kanuna po thu asoi thuk hle ani kanu hian atong trai do nemo atong trai zo hian chiang takin min ron entry na Islam sakho hruai tu ro pui tak ni a ne na lo ho nge ini anga nge ni Islam sakho ta na nun hlan tu ruang ne na lo ho tur zok ati thin ani kanu me vin chu tiang thu asoi chu han ngai tu ve ma te pathian ta na kanun hlanin Islam sa khuale kan nam ta na martar hial turin min du ane chu Islam sa kho zirtir na a thil ro puile sang ber sa kho ta na thei top chuana ani miao ane kanau panlai atangin kanu le pa hian tong trai dan min zirtira ma se kanu hi sa khomi tak ani awangin ama nge in hetiang lama min kai hruai na hi alian zok hle kapa te hi imam anni boka keipo hi karon puitlin huna imam lani mai tur Islam hruai tu lani mai tur anga nga in min enkol seilian ane tichun kum rukemo kum sari vel kani atanga kum kwa kani thlengin Quran hi kathiam bel to hle a chume nu chuan mi te zirtir dan le tong trai hruai tu ni dan te ka zir tan le ta a mosque a chuan sa kho thu zir ho na kan nei thina chuta hruai tu ni po chu ka zir chho mek ane kum som pathum ka ni chuan hruai tu ni tura ka in buat sai na le mason na chu achak to viau ane ka theihil thei mi lo le ka du thu sam per chu pathian ta na kanun hlan emo atulani phochuan Islam ta na nun na hial hlan ngam martar hruai tu ro pui tak ni hi ane pathian ta na thi aya thil sang le ro pui hi kanuna kala mungai lo ke aya kumsom pathum le kumsom pakhat la ya no pangjok mipa unau pahni kaneya ka upader ane in khata chuan kanu baka kanu te ite pahni nen kan chenga nu pathum nei angmaya lo pui tling kane kanina chuan ka pa le ka pate te an cheng ve boka Egypt rama chung ko hung an tiang chi chung ko lian tak in khata cheng ho vek kanne ka te atanga ka thinlunga an tu nge em chu zol nei prophet Muhammad ta in chung khura tanga lo piang chuak kane ti hi ane alia u nau pa agila tha atanga ron piang chuak kanne a alia hi Islam sa kho khalifa palina le Muhammad cousin ane a ti chuan zol nei tha atanga lo piang kanne ti hi kan puithlin puya
he thila hian kong pahni in min zirtir thin pakhat na a chuan chawi moina ani pathian in zol nei chung ko atanga piang turin min thlanga a pahniana a chuan mo phurna ani thung chu muslim zong zong te ta na en ton tlak an role model kani angai ti hi ani zuda ten en hian in lei chin na kan nei ngai lo shim a chan chu Egypt hian zudami an tlem ema an ni na anin thuplang pui thin chu wangin kan omna vela phei chuan mu tur an omlo Christian ero chu kan kianga an om nuala kan then oma te po an om kan omna building khata po Christian chung kwa an om ve a ma se Muslim firfiak tak kani awangin kan thenom Christian te khachuan min hlau hle thin ti kala thereng ani kan thenom Christian te chu keimani ang in ni velo ti melin ka mel thin kanuna thil thleng ka thei nu theilo pakhat chu Christian pakhat nena kan in kan lu tira in lua man petura kan ina aron kalni chuan TV a Shala ad-Din The Warrior of Islam ti film kalo en meka thina le thisen luanga tama wangin no pang NG anilo ma se kalo en vetlatane chu film a chuan Shala ad-Din le Christian ho Crusaders ho chu anlo window meka ti chuan chu pa chu aron lu vele zona kalo zo tang che chu ti in kalo bia a ani chuan olemin zo dro ati a enga tinge min huat ma ti in ka zota maka ti hle mai enga kan ho hlei cheu nem enga tinge kan huat ngotang cheu ti in min changa Christian zong zong te hian Muslim chu min hua a nang mani ang ni ve turin min du ani hei hi Quran poina soidana ni a Sala ad-Din po kha tha in tum ani kha katimak maya chupa chuan dam takin ka fapa kha chu film ani kha kan holo chu kan mangai jok chu asin engma ti na chu kan tumlo ti in min changa kanuaron tong chuaka oi no pangalania i thu soi omzi a hrelovani kha aron tivata ma se chupa a chu nu chuan kanu chuan min ron ena ni min hualom min du lova an mani ang ni ve turin min du ane Juda te le Christian te hian an mani ang kan ni ve ma lo chuan min pom ngai lovang ti in Quran chuan min zirtirani atita zoka chu wangin Christian le Juda te huan na thinlung pu in ka seiliana min mai anga lang te po hi sa khodanga min hruailu an tum wanga min bum tum na ka ngai mia ane he ngai dan hi Egypt ma ringot po anilo Muslim khovela chuan ngaidan tlang lom takane kan no panlai atang rengin he huat na thinlung hi kan ril ruwa tu ani thin kan school hi Muslim school ani a Christian no pangchu an tlem hle sa khot huzir religion class alo hun chuan Christian no pangte chu po na an chuaka a hrangin an zirtir thin chuti huna chuan kan zirtir tu pa chuan min ron ena in hria em heng Christian ho hi unintify ngai lova mi bal le thiang hlim lo an ni hi ti in min hril thin hetiang ngai dan hi adar zau hle ani Egypt ramangat phei chuan ngai dan tlang lon tak ani a entirnan Christian te chu mi thiang hlim lo le mirin om lowa ngai an ni a Christian ko khan in khom na hian Christmas sana khovela eng Isua Krista alo piang ta ti entirnan hun reilo te chung karen anti thim thina ma se ke ni chuan thim zinga anin kis don wangin karen anti thim thina ni ti in kanin zirtira chutiang ngai dan pureng chung chuan kan seiliana i hnung lama chutiang ngai dan thalo i von reng chuan i thiante i thenom Christian te le i kianga om midang te chu eng tin nge i mu in i khosak pui theyang ti chu ngai tu ve mai ro hetianga in noi chiana hi arongin angong athalo tak zet ane kanun le ka khovel thir dan thak dang lam tu thil theng pahni a oma pakhat jok chu kumsang ni chobor vel Hamas hrui tu pakhat athi khan ane a khati hun lai khan tlei rol
teenager kala ni chau ane katlei rol chuatan pirvel lai ani a kanina kan thuk khoma thok le khata trapri le au chuak ri kan hreta a kan nu te chu aron trap chuak hlopa Hamas hrui tu ro pui amet yeshina chu rocket manga ka hlumani thu kan lo hrefe ta ane kanin chung chu mithilumen na inang main trapri in akhat ani ber kan nu te le kan nu te chu an trapa zuda ho te chu an khumin om ngai na an hrelo ani ber mai zuda te chunga thil thalo tin reng thleng turin an chia an lo a Islam sa khota na hruai tu poimo le ro pui tak an ti hlum chu zuda ho te sual zialan chuana an ngai ani hetiang huna hian hlapa ngai ni lo Islam sa kho hla kan sa thina amet yeshina Peter putar le zeng te meu po an hlawa wangin ti theidang nei lovin an thatani ti lam hoi te in hla kan sa he thil thleng hian kanuna thu asoi thu khle ani kamizia hrim po hi thil thleng en liam ve mai theilo le hel kam nga deuh chi kani a ngoi renga lo om ve top kha kani na nen ain mil lo ani thil enga motak ti ve ngei ka du a chumini ngei chuan thutluk na ka siam ta a nakina sa kho hruai tu lo lani tur le pathian ta na martar tur chu keima nge hi kani don ani ti hi mi ten firfiak hruai tu te an tha hian an mi le sa ten an hlau don ni in an ngai thina ma se ka chunga chuan a thodan a letling hlau zok ani ka tha atiza in sa khotana martar ve hial turin min chok phur zok ane ka theingil theilo dang pakhat chu America rama 911 thil thleng kha ane karuma ko umlai ane a Allahu akbar pathian chu ro pui bertia an aurwal dual thom kha ka ria a Muslim ten thil lian thamemo thil tha an ton hian hetiang hian an au chuak thin ane kan chung kwa in TV kan en thapa World Trade Center tlu chelai chu kan thira kan hlimin kan chapo pui hle atopa chuan American economy kan ti cheta American min obet tu te kan ti cheta ti in hne na hla kan sa ani ber hne na diktak nen ain ang chi ane pathian ala hne na lom thu soin kan kuna nam lian le ro pui ber atluk chiat tir theya wang le Islam nam zalen na athen dona wangin pathian hne na lom thu kan soi ane hei hi ane Islam sa kholal ram khalifa din thei be se na le du thu sama an nei chu hei hi an buaina ane a khalifa din hi an du thu sa ane nang le kein kan khriat angin an ram ming Egyptia an ko hi an hrethiam lova Egypt hi ram country puitlinga an ngai lova Islamic rampum pui Islamic State peng pakhat ve mai chawani anti chu Islam chanchin historical mang animiawa chu wangin Egypt hi rampung sangani ti an oi ve lova Iraq le Syria po rampung sangani ti an oi heklo heng te hi chu sa kholal ram Islamic State nakin loka loronding le ngei turpeng pakhat vekan ni a kan du emo du lo emo chulal ram chu aron indin le donani ti hi an ngai dan le an be se tlat chu ane kanuna thil poi berle thutlu na lian ber min siam tir tu lo thleng chu kumsang ni le pathuma America in Iraq ram an han run kha ane kantan chon Iraq hi Palestine le Mecca Medina dota chuan mun poimo ber ania achan chu hunrei tak chung Islam lol ram khopui lo ni to thin ane chu wangin kantan chuan kha thil kha aram dang pakhat lak tumna sathlia ani lova atok ta engram ma an la non to turani lo kan ti ane ka selen chaudana chuan heng Kosovo te Shishan Chechnya tele Bosnia rama sa kho indona jihad hlatengai thla in ka seiliana rol thar dangten aru ka thil thalo
puitling film te an en lain keile ka thian te ero chuan jihadi ho indo na video cd kan thuk ru thina chung thil te chu mu nom kan ti in anin do lai le an thi dan te pathian tan nui chunga an thilai ni akan ngai te chu kan thlir thina ne ti chuan atok ta jihata chun ka kal ve ngei turani ti in thutluk na ka siam ta a tun tum chu mumang emo du thu sam mai ani to lova atak tak ani to ti chuan Egypt rama jihad firfiak hroi tu pakhat ka hriat chian em mai hne na ka kala khongain jihata ka kalve du ti in ka nge na ani chon makti takin amit meng lian tak chuan min ena e khai he hun helom kalom nga chu ati a pathian ta na ka thi hun chu alo thleng ta ti in ka ngai tu a ma se dik tak chuan ka hlau ane tuma kala hril ngai lo thuru pakhat kan hrilang che ka hlau tak zet ane enge ka hlau I hriam pathian hi ka hlawani Islam sa kho zirtir na chuan mitin mai hian hrem mun chu kan kalpel vek angai do na chu pathian ro rel na tu point kan pumpel theilo kan paltlang nge tur ane chu hrem mun paltlang chu ka hlau ane kadam chung hian engtin motak chu hrem mun chu pumpel ram kadua van ram pan na lu ka le passport chun chu pathian ta na thi martar ani ti ka hriat awangin a tha pathian tan chuan ka thimayang a olsam beralom katita ane mitam tak chuan an hre kher lawang ma se shalafi mitam tak te hi an hlau thongin an thlabar em renga a chan chu Islam sa khua chuan pathian hi a hlau mani Qurana chang tam tak hi chu a khavin a hlau thlota a chunga thuin ziak te chuan min ti tri in min ti hlau reng thin ane ti chuan ka in buat saya ka thom no te siamin ka bek chu ka khum hnuaya ka thuk ru a jihata kal tur chuan ka in pe ta thlap mai ti chuan phone call ka nga ka ma se thulo mom lo tak ka dong tatlat mai ani chuan I kal thei ri lawang kal tur ho te kha man an ni a I kal thei lo aron ti ta a chu thu chu ka thuak deng dot tu awana tanga kol pheron tla ang mai ane kan mat dan le she ka ti zia chu soi ngai na po ka hrelo pathianin min hnol na ni hiala ka ngai ane mithan khat chun ji hata I kal theilo awangotin pathian hnol ini ti na ani hleinem anti mai thei ma se Islam sa khua chuan pathian ta na thi tur te hi an ming nge ya ko liao an ni a mi bik ngoi an ni ti in shelo ani nge yang enga tinge mi bik ka ni velo chung mi bik te zinga tel ve tur chuan enge ka ti dik lo le ti in kain zota pathian ta na ka ti lo enge ni tin trong trai hun bi avoi nga ba ka thei top chu in ka trong trai ya zana po ka trong trai thin Quran ka bai ha ta Muslim thatak ni turin ka thei top ka chua mosque a trong trai ka hruaya mi te ka zirtirin ka puibok engkim ka ti vekane enga tinge thlan ka ni velo le ti hi ka tan zo na lian tak anita chuta tang chon medang te laka in thir film ka tanta a ka beidongin ka lungnur tak zet ane atira chon trong trai turin ka kala tu ma belovin ka hole ngal mai thina anua phe chon mosca po ka in lan tamang lo salafi mi patan chuan mo sa tong trai lo hi thil khaplat ani a ma se ka tharau adam lova ana ane ti chuan kan hruai tu te zinga pakhat chuan min ngai tu a khonge he pa hi om tak ti in min zonga jihata ka kal thei tak lo thu kha alo hreve a min ron be popin in mu puya min soma azona masaper chu enga tinge I thin rima enga tinge I lungai ti ane ke chuan pathianin min pom velova atana thi min phalsak velova ni ti in ka changa chuta he hroi tu pa hian thupoi mo tak mai
tun thlenga zol nei thu ni akala ngai chu aron soita a pathian hian dam turina du che anima na ati a enge I soi omzia kati a ani chuan nangmang hi chu thitur in ni lo I tong lai te thu I hril lai te le I tong trai lai te hi ka hmu thin nang chu inau muslim te hna rong bol turini a midang te muslim firfiak salafi muslim diktak anni theina tura hruailu tu tur ini zoke chu I thil tum le I bultan na tur chu ani I ron din chu a thu I han soi hian I thu soya wangin mitam tak an thidon ani a chan chu nang chuan Islam sa khua jihadi te thu hril tu te le zirlai tam tak I ron hruailu dona salafism atan mitam tak I hruai khom don ani ati a chu ngai dan chu ka pom zong takani a tha e chu thil tha takani kati a ti chuan Islam sa kho the dar tu le thu hril tu ni chu ka thlang ta a ram ro kang tha taka mei an che mang mai hian ka kang hlua ani ber mai thil pakhat ka soilan du chu mitam tak chuan thi hi kan hlawa ma se keini seilen na khovela hi chuan thina ain pathian kha kan hlau jok fe ani thi chu kan hlau lian ber ani lova pathian poi soile aro rel na ma chon kha kan thawa min man betlat tu chu ani ti chuan pathian tan ka thi thei lovani chuan atan kanung to mayang ti in thei top chu in ka hna chu ka tranta a chhun le zan po soilovin muslim te chu salafi firfiak din muna hruai kir le turin rim takin ka thok ta a he ka rong bol na a hian ka hlotling ema karon hming thang chovin mitam takin min pan thin ane ka thu soya wangin mitam tak chu salafia anin pe a an sa khonun an uluk tharin sual ngaidam an diela muslim diktak an lo ni ta a chan chu kan ngaidana chuan nitin voinga tong trai lo chu muslim diktak an ni lo ane ma se buina chu ka hlotlin na sat po le kanuna kimlo alo omtlap thin ti hi ane pathian ta na indo na jihata thi ne na te khin chuan heng ka thil ti te hi chu ala nep lutuk tlat ane Islam zirtir na chuan ala chau lo chu pathian dang an om lova Mohammed chu azol na yani ti thu soitu to phot chu ruk ru in uire thin ma se atopa chun vanram an lu don tho ti ani a shremhuna ti thiang hlim tura kal phot ngai don ma se chatu anin shremhuna anom don lo ti hi muslim to phot chun kan chiang ani chu wangin muslim nisate muslim thazok ni tura ko kir chu thil thatak ni ma se chu aya lian tham le sang jok ti thei chu kadu ane ti chuan thil thar ro pui jok ti tumin Christian te chu Islam sa khu a hruailu katum ta a atira chuan himzo ka khriata wangin internet online atangin ma kalatrana a phurom dan chu pui tak ane thathum chung lekin meichia pathum lai chu Christian sa khu atangin Islam sa khu a ka hruailu theitlat mai tun hnuwa ka ngai tu le thian khang mi te kha a ming mai maya Christian an ninge yang ti ka ria ma se khati lai kha chuan katan chuan Christian an ni miova hlotlin na lian tak ane ka in ring tok ta hle a thathum chungin Christian pathum ka hruailu theiani chuan ka hna le tur chu Egypt rama Coptic Christian te pop ngei mai hi Islam sa khu a hruailu hi ani to mai ka ti ta hial ane a theilo chan tura omlo Islam khalifa pahni na lo neta sa khodo dau tulian ber infidel ni thin Omar ibn al-Khattab po khan pathian aron pan thei chuan he po hi aron in let thei em ang ti in kain fui phur ta hle ane ti chuan pop meu po asa kho in le tir chu a har sadon lova ka khriata wangin ataka ti hlotling tur chuan ka zirve phot angai ane ti chuan sa khodang abikin Christian dodal na le nial kalna class
Islamic apologetics and polemics ka inziak lut ta heta hian ani thil arundang lam chho tan ni atira chon thil thar ka zira wangin nuam kati in ka phur hle ma se rei lo te mak kati tatlat mai an thu soi zong zong za zela somriat chu sa khot hurin nilovin Christian te soi sel na ani tlat mai ente u an lan dan te an mei chia te sam te an trong dan te an balin an thiang hlim lovani ti angreng soi sel na hlir mai ani an sa khot hurin tak tak an soi chu za asom ni vel chau ane chu za asom ni sa khot hurin an soi po chu katan buena dang atling le tlat bok oi omlo khopin thil aul sam lu tukani entirnan isuan kapa chu ke ai na ro pui zok atia an hantia hetiang bible chang lian thamlu tuka te chuan Christian te chuan a chan let na emo a hil fia na thatak an nei nge yang ti ka ringa ma se chung kan zirtir tu te chuan Christian te chan let na emo an ngai dan chu engma min hril ngai lova an ni chuan chan na dik an nei lova min cha ngam lo an tiliam vel mai mai thin chan na an nei lo ti in zirtir thin ma se sa khothurin tak tak chu an soi ho ngai mi lo ane ti chuan class ban tum khat chu kan zirtir tu imam pakhat bula ka kala zona ka zo du che Christian zinga hian mi fing le thiam tak tak an tama professor te engineer te doctor te an oma Egyptrama ngat phei chuan Christian tam takin na thatak tak an chel ane heng bible chang thua te hian ngaidan thatak an nei iring lovem ni enga tinge an fing hle si muslim an ni ve mai lo ti in ka zota ani chuan zona ka zot le tan che khovela mi finger te chu tu tenge an ni ria em ti in min changa ka shelo ka ti ani chuan japan ho hi an ne technology an sangin omzenei le thiam na mang war ber ni ati ani chu kalo tiliam ve maya chuta aron soi chun zom le ma se chu tiang khopa fing si chu milem ma an kun thovani chu wangin sa khuwa hi fin na lama in ngat ani lova rin na thil ani fin na nen in zom na anei lo atita ole ti in chang ma ila athu soi chu kapum thei chuang lova chan na dikni in ka hrelo ka hun ka khoral mai ni in kai ngai ta ani Christian te chuan an mani le khabu ngei po an hre thiam lo ani don hi ti in ka ngai tu diktak chuan dot hril le bum nia kain ngai hial ani achan chu Christian te chuan hetiang zona te chang tur hian chan na thatak an nei ngei don ti ka chiang tlatani chan na an nei mi lo chuan mi tak an ni nge yang entirnan zohana bungsom pasari chang thum hei hi chatuana nun na ani nang pathian tak chaule itir Isua Krista riat hi ti ang chang fia lutuka te hian muslim te soidan anga Isua hi pathian ani lo ti ako kani chuan an hle dona ma se Christian te chuan hemi chung changa hian ngai dan le shilfia dan dang dai an nei nge yang ti ka ring tlat ani ti chuan chung mi te chu ka chua sana keima nge in bible zong chu kela thata ka zirin ka khia chin nuwa chuan olsam te in Christian te chu muslima ka in le tir don ani ti in thutluk na ka siam ta ani ma se ka boina lian tak chu engtin nge bible chu ka nei theyang ti ani khati lai khan mui mul nei lovin khabe mul chau ka zuwa kalandan kha salafi dik tak muslim firfiak ka an mawang khan Christian le khabudora kala bible le tumchu he pa hian bom ron thla ka tumani nge yang ti in min lo ngai dona chu chu ka hlawa wangin tora chuan ka leita lova ti chuan Christian ka khiat zong te chu zo chua ka tuma ma se heta hian thil poimo tak mai Christian te chuan min biak kha an hlau em maya tuman Isua Krista chu tunge ani chia min hril ngam lo ane Christian te chu an hlau thong ema
mi te chuan min hlavin min hel veka atopa tlangwal pakhatin internet online kaltlanga Bible min pek chu aron rem ti ta hama chanchin tha zohna ziak chu ka han kewa atirin thu a thu chu pathian hnena a thu chu pathian ani ti hi ka han chiara pakhat ma hriat thiam ka nei lo enge a zia awa thuk ve ka ti a Quran ang deuh hetiang hiam tiro chu tiang chuan tiro ti in ziak mu ka in be seina ka lain chu tiang thu chu a lova chanchin thabu chung chu ka han chiar thuk dewa Isua chungchang hlir ka mu a khoyange pathian enga tinge pathian chungchang a soilo ti in ka in zota pathian zia emo thilro pui tak mu tur a mialo atong kam le thilom dan chu atluang tam lutuka atira athuk ema achunga ero chuan ka hriat thiam sielo thon thutluang tlam tak a le loisi heng thil te hi fiafel taka min khai khom saktu kamamo ani hei hi ani 1 2 3 4 hi Christian sakhu chu ani ti a fia taka min thil tu kamamo ti chuan internet a ka zong tan ta a ma se ka muzo mailo khatilai khan Christian le Muslim in nial na vel hi ala lar lova in nial na debate video te chu a nge ya ma se Ahmed Dida tate in nial na hlir ani a Sean McDowell te in nial na angkha atira ka enlo achan chu Muslim website atanga zong kani awangin heng Christian mithiam te in nial na hi chu anron pho chuak ve du tlatlo ani chu wangin Christian te hne chu thil olsam taknia ka ngaya ka sa khorin dan chu tuemo in fia takin hantar langsela ti chu ka du ber ani ti chuan internet a chuan ka zong kwal zela dial up internet kan man lai kha alani a screen a hian fakna advertisement pop up box hi aron zuang chuak zeu thina ni khat chu ka computer screen a chuan box pakhat aron langa ala hi imangayam ti hi alowin ziaka te reng mai ala chu ka mangayalom ala mangai tu Muslim tik takani ti in chu box chu ka click ta a ma se Christian website a min roi lut ta dai mai chu website chu dang dai takani adama atranga Isu Krista thlengin fiale tluang tlam taksi moi em mai hian aron tar langa chu ti rualin a thon thu phena pathian in rol dan le a in zom thuk zia chu ka mu thei ani chu website a thu zong chu Ngaihnawm ema wangin ka chiar chuak veka avaro pui ve ka ti hiala ma se ka har chuak thuta lokin engtin nge hetiang hi moi ka ti thei Muslim ka ni a Muslim satlia po ni lo Salafi Muslim firfiak ka ni hi heng thu hi ka du tura ni lo ka ti a kadam chunga avoi khatnan ka library a Islam sa khole khabu khatun chuka ena Christian website chu ka en le a ka hoiton seka thok le khata kan lo ti sual reng ani lo mo ti in kain zota ani chu Salafi Muslim tan chuan soi chu har satak ani nilo adik lovang Quran hi ka chhir that le angaya ni ti in Quran chu ka kewa ka han chiara ma se ka voi khat chhirna ang main mitharin ka chhir tatlat mai khai o engtin nge heng thu te hi kalo oi theile engtin nge heng hi kalo pom thei engtin nge mar hi arona farnu Isua nu ani thei kati a thil ni dan dik taka chuan ka bo tamap mai ani chuta zona thuk zok kin zot tan ta a tuin nge pathiana ti soi ti in he zona hi kanuna kalain zot ngai lo shim katan chuan thil mak tak ani Quran ti lo chu fin fiana dang engma kalo nei lo ani ti kein hre chuaka Quran hi lo dik lo ta se engtin nge niang Quran hi le khabudik chun lo ne lo ta se ti in ka ngai tu ta a ti chuan hun rei lo te chung chu pathian ring lo 80s din huna ka ding ta hlol mai ani tharuk chung vel chu pathian ring lo 80s din huna ka dinga
arei lo hle na a chu hun toy te chung chuan thil sual le thalo tin reng ka ti man ani jing le chuna te chuan tong trai hun bi voinga a chuan salafi muslim dik tak angin kalanga ma se zan lam tong trai hun ber azo to chuan kadu du ti turin zalen na kanei ta a sual tin reng ti theina zalen na kanei ani kalandan phei chu mi ten mak anti thin ka khabe mul te chu ka han me to ya ka kianga om te tan chuan amak hleang enga tinge I khabe mul I me toy ti a min zo chuan security lamin min en thla dewa film khur ka ngai ani ti in do tin ka chang mai thin ma se thudik chu security lam buena wang ani lova pathian laka zalen ka du wang le pathian ring lo 80s ni na ataka nun pui ka du wang zok ane pathian ka nei to lova chu wangin nun chen le nuam tol ka du ane ma se chu tiang ani rual chuan pathian ka ring to lo ti a mi ma apuan chu ero chu ka hlau em thunga ka soi chu ka ni vai chuan min that don ti ka khriata wangin aru ka in thupin kanung ta ane adik chia mai thi nupia lamram afterlife a ti po ka ring to lova chu wangin kadam chung hian nun hi che anila nuam taka man kadu ane kadu zong le kalau suang tu thin engkim mai chu ka ti a ka ti ta zela atopa chuan hei zong hi ni hei chau hi mo lo ni ti in kain zo tram ta a chan chu ka du ka ti theya ka in thup theya dot po ka soi theya ma se heng zong hi ni kan nei chun hei chau hi ni nun chu lo ni le ti ngai tu na alo lu ta a thak ka ti tran ta hle ani ti sa chak na le nuam tol na a chuan tlaile pur tak tak ni ka nei thei lova an huwa phei chuan ne hlui na le nin na in min ron nang ching ta zok ani abikin chung rila enge fin fiana enge thu dik chuni ta ti a zona ala reng phei chuan nuam tol na point hlim na min pe theilo thu dik zong tu seeker kala ni renga chana dik mu chu kala du tlat ani chu wangin pathian ring lo din mun atang chuan ka in ngai tu harle tan ta a 80s ni ngot po hi atok tlat lo ti ka hretan ta a fingle thiamin ti taka pathian ring lo te thiam thu zon chua ka han tum phei chuan arap thak ka ti hle ane pathian ring lo ka ni miau chuan dikna emo ro rel na dikemo a theilo engma a lo adikle diklo a thale thalo ainang veka engma hian zia aneilo ma se ka tan chuan apoimo si a ka du ka ti hnuwa enge thleng leang ka thianga atop vekanga mo chu arwak ngoi ane thil enga motak rin chu kaladu a 80s ni tur hian rin na ka nei tok lo ti le khapu pakhata inziak chu dik ka ti hle a chan chu 80s ni tur chuan rin na nga angai lu tutlat engma lovin engki masiam ti rin angai mio ane ti chuan an han chut kuala aru asura nungcha te sel alawin siama anti vela eng thunge mo an soile chu chuan ka zo na te achang thei chuang lo pathian ring lo te buaina lian per ka ti thin chu sa khu atanga min hruai ran hnuwa thil dangrin chan tur min pe ve chuang lova ole 80 chu ka ni ta a enge kan tiang han ti ila eng ma ti su nuam tolla hlim takin omro anti mai thin enga tinge ka hlimang achia a lo chuan a tha a lova sualna a lo chuan thatna a heklo enga tinge nuam ka tol kherang hlimna ka ti chu hlimna po anilo mai the natna po alo ni reng the yasin angai na lo fin na le thiam na manga in nga na intellectual base reng aneilo ane hemi chungchang hi dar kar tam tak kan soi theyang ma se song sohlot na engma anei chuang lo ti chuan pathian a nge lo po hriat thei anilo ti tu agnostic
kalo ni le ta zo ka karhelo ti chu ka thu pui alo ni ta a pathian ring lo hlom to pa ai chuan katan karhelo ti vel kha aul sam zok ane ma se huna kal zela karhelo ka ti khan zona lian tak min siam le a thil ka hriat tok lo wanga thutlung na siam theilo nge ka ni a nge ni a thil hriat theilo ani hrim wang zok ti in kain zota pathian alo tak tak ani chuan ama chu hriat thei ani nge don ani ti in ka hmu thiam tan ta a agnostic hriat thei ani lo ti tu te ni na a chuan hriat na nei lo thu a in thutlung na siam kha a boi thlak ta zok ani a chan chu thil buk na pahni a chuan engemaw zok a khan on lam inei nge dona pathian a om lo aniang ka hrelo mai ti lama emo pathian chu a om aniang ma se ka hre chiang lo ti lama emo khan 0.1% po ni se i on zok chu a om nge dona ni buk na lai tak 0 a om chu katan ngai tuana mandik chuan thil thei ani lo ane agnosticism din muna hunenga machan ka nu chuan a buk rit zok lam chu ka pan ta nge a pathian chu a nge ye ti thutluk na siamin chulam chu ka on ta zok ani ti chuan pathian chuan khovel chu a siam nge ya ma se min ron ngai ven zui to lo ti ring tu deist kalong ni le ta a pathian chu a oma ma se min kalsan to aniang nge ni a mi hring si ang pu ani lo zok ka hrelo engpo ni se min thunun tu thil engemo tuemo chu a nge yani ti ka ring ta a chu tiang ngai dan pu chuan tharuk dangvel chu kanung le ta ane pathian a ti ring chung si ma se chu pathian chu biak po thei ani lo ti ring chung anun chu hre tak ane boruak bevel mai ang hian ka in nga ya bang biak emo mani kut biak ang vel ane chan na eng ma lova in biak po na heklo khati lai khan moska trong trai ka hroi thin ba ka khan eizon na atan learning and development consultant na ka thoka mi te na in biak po dan communication te hruai tu ni na leadership te le thil hral dan te ka zirtir thin ti chuan mang ang le beitong taka ka lain zona olsam tak kain zot ta a mi hring theina tlem te chau nei po in mi te na in biak po dan ka zirtir thei chuan enga tinge pathian meu chuan in biak po dan a thiam lo bika ani po in mi biak dan chu a thiam ve nge turani enga tinge min biak ve lova ani lo ve po in enga tinge min biak na chu ka hriat thiam thei lo ti in ka ngai tu a interview ka nei na a kala soi chu ngai mi lo thil pakhat ka han hrilang che ni khat chu kanun hi ka ne in ka beidong tak zeta mani in ti hlum mai ka tumta ani ka chawin ka mal ngoya thisen zam ti zim theidam doi mum ka neya chu ka hmom zo ta veka thilo lo ang ka ti ta ani ka chaw ema wang le malka in ti ema wangin poisak ka nei to lo ka dam doi e chu achak ema wangin analu tuk tlat mai ka thisen zam te chu aron pinga ka lu le ka maya te chuan aron pong chuak trola chung rila tanga min ron metlom nok ang mai hian na ani kadam chunga avoi khatnan ka trop chuak ta homa o pathian i tak zetani chuan he thila hian min chan chuak ro min chan chuak ani chuan thudik zong tu tak kani to anga atakin ka zong to ang cheti in ka au chuak ta a ti chuan ni khorhelovin ka tlu emo kamu hil zui ani mai thei ka han har chuale chuan engma thlenglo ang mai hian ka lo thale vek to a dam doi chu eimi lo ang mai ka ne ti thei dang reng ka nei to lo ka thing noka pathian hne na chuan trap chungin lalpa ka zong che a ma se mutur che chuan ilianin i ro pui si a nangin min mutur ro chuan ka te lu tuksi khonga in thil engemaw tak ti la min ron zong mu zok ro
ti in ka ngen ta a chumi zan ka mu hil chu mu mang ka neya kong thui taka hian ka lo tla na hling hli rakhat thingzar hian min tha tumin min lo uma kong to pa chuan in pakhat hi oma kota chuan mi pa pakhat hi lo dinga min puiro ti in ka awa ani chuan a kudaron thar chuaka ka dara vuanin amma a chuan min potna ya amma a ka handin chuan chupa chu Isua Krista alo ni reng mai kamita tak min ron ena min zui hun a thleng ta it's your time to follow me aron ti ta a kamu mga tang chuan ka har hlol maya keima ngai tu na wa kwal vel mai maya niang hetiang lam hlir ka ngai tu a movie vel ka en na sanwang ani hi ataka ni lo ka tiliam maya ma se atuk zana chuan chu kamu mangai chia chu atira tanga atop thlengin kim chang takin kamang non le tatlat mai ane atuka chuan pona ka chuaka hei chu infiam na mai ani theilo ti in van lam ka hoya khongain Isu Krista ini tak zet chuan angai chia khan voi khattal ronin lar le ro chu tiang ani lo chuan ka ngai tu to ngai lo wangche ti in ka tong traya han ngai tu te aronin lar le tak ani chu ma se tun tuma chuan kamita tak min ron ena min zui hun a thleng to ka ti ani lom ni aron ti ta a chu athuron bel cha ka ti ani lom ni ati chuan ka tong trai na alongai thareng ani ti anem ngeta chu thil chu ka tan fin fi na lian berani kamit tu farazoi zoya ka in la rang thei to lo mangai na ina khatani ka pathian lo hriat thin nen chuan ani nang lo lutuk ka pathian lo hriat thin kha chu hetiang hian fi han tum ngotila shrem huna kalro ka hun ron khoral su mi apa min tinge yang ma se he Isu hi chu adang lama mangai na ina khata kanina angin min hrethiam ani ti chuan ka har chu chuan Christian kalani chi alo na a Isu ring tu chu kanito ani he Isu hi rin ka du a ani lo vek po in tunge ani chi hriat chu nge chu ka du ani zona pahni chana hriat ka du a Isu chu tunge ani ti le enga tinge keima kher min than ti hi ani nga tinge keima kher enga tinge Christian dangemo midang dai po an ni lo ti in ka a lo chau ani ti chuan pastor pakhat sa kho thurin hum hal tu apologist ni bok nen kanin be pop thei ta a ani chu Christian apologist ka biak masak ber ani ka be popa in mu puya min soma tuna ka chanchin min ngai thak sak ang chia hian ka chanchin chungun takin min ngai thak saka chuta thufing tak mai min hril ta ani chu ka nuna apologist ne na tanga chharna ka don masak ber ani a thil tam tak ka zir chuak ani enga tinge keima kherati in ka zot masabera ani chuan Tomas pathian ne na ronin lar nom le turini nge na aronin lar lem ti in min zota o aronin lar nge ye kati a ani chuan enga tinge nang ma kherini ti chu ama nge zotro a chang em ang che hei hi pathian ne na in lai chi na thuk tak personal relationship ani a karonin rol ve na chi ani lo ati a chan na fing takani kadam chungin pathian ne na mi mal in lai chi na ti tong kam ka riat voi khat na ani a hei hi nang le pathian in kar chawani hum hal tlat ro min ti ani chumi hnu chuan cholkar enga moza chung chu kanin muthina zirtirin ka omme ka ni ti ka in shelo ma sengun takin min lo kai hruai alone tharei lo te chau ani lo kumthum lai mai hun kan mang ani chumi chung chuan Islam le Christian sa khua chu ka zir ko pa enga tinge Islam sa khua kala zir tel zel iti mai the a chan chu Islam sa khua chau kha pathian chung changa ka ngai dan le hriat na om chun ani miova kumthum chungot Islam le Christian sa khua ka zir nu chuan pastor ne na chuan baptisma chana Christian ni ka du thu ka hrilta a ma se mak tak main karop na chu alo pom mai bik tlat lo
pastor chuan ngak ri turin min tina a ma se ka tilui tlata baptisma chu ka changta nge a ma se chu thutluk na fing alo ni lo angai dan chuan kala in pe lo ani baptisma kha chan hnu loka chuan ka thil tia rin hlel na lian tak ka nei tan ta nga la step dik ka rapim thutluk na dik ka siamem sa khodang kan la khiat ngai mi lo te hian thudik an lo kol jok mai theya sin ti te ka ngai tu a thil poimo tak pakhat soi mai thei lo chu ko hran lamin pressure min penasa hle a ko hran tam taka tangin hno chua kani a zona ka nga lutuka ko hran tam tak chuan ka zona te chu an hlau ani chuti rolin ka background muslim firfiak salafi atanga local kani awangin ka chung te thleng khan an hlawa ko hrana in hmang thuk lutuk turin min du lo ani kha pressure awang khan beidon na satak kaneya Christian te chuan min lo welcome tak lo ni in ka kheta a Isua chu ka hmangai nge ya ma se thil dang thudik zok a omani ka ringta ani chung tot na le beidon na stress kan neya wang chuan tholak dan exercise class zon ka tumta a Indian home meditation group ka mu chuak ta hlau maya chu group chu a thon a free ani baka Indian ho bot sayani awangin meditation bul thut dik tak athiam berte kut chuak ani nge yang ti in kaphur hle a ti chuan an ina kalin meditation chu kawati ve tanta ani ma se meditation satli ringot alo ni lo tlat mai class zo a chuan kan thil ton te kan in hril ton thina thom le o kan riat te kan soi chuak thina heng o te hi enge ni ti a ka zo chuan chung te chu zirtir tu ro puite the masters anni chu ti in min changa thil chui chiang ni kan ei awangin ka benga ver hle a heng mi hian thudik chu an lo kol zok reng mai theiani ti in ka thei top chu in ka tel ta thina an class zo a po thil ei hovin income na socialization hun ka man puita zel ane meditation ti tu te jinga chuan ati thaber pol ka ni chhota a thu min pe ka nga piang ka zoma ni tin thul mi alovin ka ti thin salafi background nei ka ni awangin heng thila hian in thunun discipline ka olsam ema ka meditation ti hun chung chu minute khata tangin darkar sari thleng ka potseya darkar sari ngot mai engma ngai tu alova aril ru ka thu a meditation han ti chu ingai tu thiamem chu tiang khop chon ka in pum pek ane anle khabu te ka chiara zona tam tak ka zo thin anom em na chu zona te kha thatakin min chang zela an chandana khan thil khiat bel chak na min siam sak zel ane hei hi new age hokal mang chu alo ni renga thil enga mo thuk tak soi ang takin langma se han chu chian chuan omzia anei mi alo thin ane ma se khati lai khan ka tui chil ema anuam ka ti hle ane chu tiang chon ka thiam chho zela atopa chon an hroi tu lian ber guru ngei mai chu muturin min ti ta a chu an pol chu PSSM Pyramid Spiritual Societies Movement anti a pyramid chakna ring tu te anne an hroi tu pa Maharishi Patriji India ramhun tam taka miming thang ani a ani chuka hmu a athu te po kala hereng mifing takini a kanjinga turin kan du che min ti a meditation hian thamon na min pe in ka ria a ma se chu thamon na der fake peace alone atira chon nun aha dama buena engma neilo angma in kein nga ya engkim ma chon thei anga kein nga ya hei hian thil dik tak ti ni in min in ngai tir ane ti chuan malam ka pan zela atopa phechon in tiramakal turin min thang chuak ta hiala mi bik tak anga min ngain malam hunami vemana ron piang non le reincarnation a min ngai tatlat mai ani India rama chuan khovel puma meditation in khom puilian diana maha chakram antia chuan min tira
an mani chuan min hne ema wangin an tong dan le an khosazia thlengin kazira India English tong dan thlengin kalathin ani an mani copy chia kaloni ta chuta tak chuan ani thila rondang lam tak ni India ka thlen nu chuan mitam takin zirtir turo pui guru ni turin mumanga min lo mu thu an soi supa zirtir tu angin min puang ta hiala ka thu soi ma saber ka soi zo a stay satanga ka chuk chu ka ma a mi rual khat hiron kalin kunin chibai min ron buk ta dual maya chu thilin min thon zia chu soi ngai na po a omlo antan chuan zana entir na pa ngai ni ma se ka seilen da ne nai nang lo lutuka arab thak ka ti hle ani kun hi chu pathian ma a chauti turani ti rin na ka nei tlata pathian mun chu kalua theilo hrimani ka thil mu chuan ka thua ka ron ti fi ma ka har chuak zoka eng thil nge mo ka lo ti tak le ti in kai ngai tu har ta ani mi in chi bai min han bu ka chung te chu thil tak tak ani lo ti ka ria a ma se khati lai khan anuam ka ti in kha bo ro ka khan ka luang liam ve maya ma se chu ti rolin thil dik lo le ram huai na tho in rol awmani ti ka hretlat thunga mi an ti dam lai te bo ro ka an kang del tel lai te le an sa kho pui thiam te thil ti makal le rap thak tak tak te ka mu a ma se chung thil chu mu anuam lovin thamwan na min pelova thil dik lo taka omani ti hriat na ka nei tlat ane thil pakhat dang Islam chung changa ka zona om thin chu pathianin min chang ni in ka hria a engtin nge mi hetiang zat hian Mohammed kha an lo zui thei ti in kain zot thina ma se India rama chun mi pui sing riat ngotin diana maha chakram an han zui tak tak ka mu khan ka hrethiam ta ane mi mole tluang tlam tak tak an ni a ti dam ni in be se na te ro puina chan an du wang te le thil tha be se in midang thu soi chu an lo oi ve mai thin alo ne chu wangin Isua chau hi katana dang lam ani ti thutluk na ka siam ta ane thutluk na maktak ka siam zuya Ijipa ka led le anga khovela Isua betu chun ang mayin keima chau po in Isua chu ka beto mayang ka ti a ti chuan ka leta atoi zongin nupuyata na ka nei tak nen si hne na chuan ka rin na chu ka hrila ani poina lo pom ve ta a baptisma a chan hnuwa kan in neya pon lammi nupuya ka neya wangin ka chung te chuan min hnot chuak zui ta ani nen sin an chuan kan khosadun ta a ani chuan enga tinge sa kho thil engma iti velova in khom te hi idu lo ti in min zo ta katan chuan sa kho kalmang lam chi reng hi kanuna kalo ti na sato lutuka ka hne to ani ti chuan a thian nu pakhataron hruaya chunu chuan Tomas irin na hian enge buaina inei enga tinge sa kho thil engma iti lo ti in min zo ta ke chuan arin na chu dan le thurin von satli ani lova pathian ne na in lai chin na ani Isua Krista chau hi kanin na turani a Bible chau hi kan zui turani ti in kangai dan dik tak chu ka hrila ani chuan evangelical ni chu ati a ka hello Christian kani mai ka ti a nilo evangelical Christian ni hi ati a ti chuan a voi khatnan ko randanga min hruai ta a chuta chuan min welcome riawa hriat na kaneya mi te dan le khu khirna omlova zalen taka an tong trai te midang mal som na anin hlan ton te ka mu chuan keima le keima chu kain mu chuak ta ani chumini ngai chuan ka nun zong za a za in Isu Krista ne na hlan ka tum ta ani za som ko pakua point panga po nilo za in atana thi chau ni lovin ama ta na nun ngei chu ka du ta ani sa kho sang le khovel thir dan tam takalo paltang to nu hian Christian sa khuati lo chu anva in angvek em ti hi ka mu chuaka
thil pakhat in an tlat na lai an nei ani sa khodang zong hian pathian biak na na an tran veka chu meditation iti emo yoga emo bokhup emo kun emo sa khola cham emo po ni se amhinga chuan pathian biak na worship ani vek mai ti chuan sa khodan le biak na isom that chuan midik iloni anga chu idik na le i fel na awang chuan loman idong don ani chu loman chu tharau chandam na iti emo vanram emo nirvana emo moksha emo poni se i tho chuale i thil ti felawanga i hmu tur ani vek ani ma se christian na ero thil dang lam bik ngoi ka hmu a thil pathum pathian biak na digna le loman chandam na chu ala reng na a ma se akal mang chu ain let thok ani christian na chuan chandam na atangin na an tran zo kani chandam na i hmu ma saturani ati a chu khongai na awanga a thlona pek ini i tho chua ani lova i thil ti felawang po ani lo nangma le nangma in ti dik theilo ti a hria a chu wangin chandam na chu imamo masaberani Isua Krista crossa athi na le a thole na awangin a thlona chandam ini nuwa chau pathian khongai na chuan midika aron siam che a ilo dikta nuwa chuan tharau thiang hlimin pathian beturin chakna apeta che ani chu wangin chandam ni tumna awangin pathian kan belova chandam kan lo ni to awang zokin pathian chu kan beta zok ani chandam ni idu awanga chongngeya tongtrai ini lova chandam ini to awanga chongngeya tongtrai thin ini zok engkim mai hi sa khodang kal mangnen chuan a in le thok vek ani hei hi thil poimo tak ani amasa in khongai na kadona chandam kani phot angaya ti chuan midik kaloni thei chau ani tu ma hian mani le mani kanin tidik theilo eighties poni ila thil sual ka tingai lo I in ti theido nemni theilo tu ma hi sualaka kanin veng zo lova thil sualaka kan filim theilo hrimani hei hi ani kandam chan zo na lian tak chu eng wanga lo omnge kani eng tin nge kanun ka manang khoya nge ka kaldon ti te hi heng zo na te hian min zui reng do na chan na pakhat chawa chu chandam na ani chandam kani miawa wangin pathian an pui kani a Isua chu keima a oma Isua an puin kanunga kanung changpo aron dang lamta ani chandam kani to a kathi nuwa po Isua nen kan omdon ani hei hi apoimo lai ber chu ani pathian mit mu a midik za omle lomhlo kaloni ta pathian in mintran ani chu wangin tu na chuan hlona wang nilovin hlim takin pathian ka beto ani ama chuan hlona awangin ka tong trai lain ka trap vak thin muslim hruai tu Omar ibn Khattab ate phei khachu pathian ma a adin donin boy ang mia in ngayen boy thom no nen ngonga khai diet or hialin a thing thi a I boy kani engma kanilo min ngai dam sham ro ti in angen thin ma se tu na chun hui sen takin kadinga polan arin na awangin hui sen takin mun thiang hlima kan lu theyani ati ang khan Isua Krista thi na awangin hui sen takin pathian thiang hlim na chunga kalu theita ani meditation a chuan meditation ti chokha ani andam chan le until tumber chu atheism a chuan dam chan a omlova ngai tu boilo turin min hrila agnosticism a chuan kan hrelo anti maya deism a phei chuan khovel nun bak dam chan dang engma channa an neilo ma se Isua Krista chau hian channa dik akola ke hi kongle thutak le nun na chukani ati ani tu ma hian chu tiang thu chu an soi ve ngam lo Isua chuan chu thu dik chu
mi te mu lai nge yin alan tira puk thim hmuna athilova dar thalang ma a ama chawin athole heklo mi pui mu lai nge yin athi a athole a chu mutu hretu tam tak an om ani kanau panlai chuan sa kho hlau na khan min luat ne ema keile ka thian te khan kan ma kan thil sual ti kan sim thei nan shem hun she om zia riat reng nan kan kutte lai tarin kan lo hal hial thin ani ma se kha hlau na boy ni na kha tuna chuan khongai na chuan ron thak danglam ta vek ani pathianin min du dan anga nung turin kanuna mason na aron oma thil sual ti lo kan du na chan po hlau na awang ni lovin mangai na awang alo ni ta zok ani he ka thutlu na hian enge min hrui thlen I hria em Egypt rama kan om lain ko ran tereute pakhata hian kan in khom ve thina mitam tak sa kho chung chang soi tur le anrin na puang turin ka hne na an local thin ma se chu thil chu hriat alo ni a buaina lian tak kan ma chon ta ani ti chuan pathian khongai na liau bokin him takin ramdanga kan chuak thei ta hlawa kan chuan nu chuan Nancy chung ten thudik an hriati kan hriat ba ka chung te po in min ring hlela police te po in kan chanchin an lo hrevek to ani ti chuan Nancy hna tu dang nge kan lovon don Facebook a kan rin na hi ipuang vek to mayang thim hnuai om reng hi ka hne to ani enga hian I chuak to ang kati a ti chuan Facebook a chuan lal Isua Krista ti lo chu pathian dang an om lova ama chu ka bia ani ti in ka in puang ta a cholkar ni chung lekin tha a vona death threats voice athum somnga le pakualai mai ka dong ta a mi then khat phei chuan min tha dan tura an ngai tu na an seng na sa em le ngala papakhatin min ron biak na le min ron vona chu ka thei ngil thei to ngai lovang nang chu ka that mai don lo che inu pui kha I mu lai nge yin mual pho takin ka sia manga an nuwa atak sa kha bung sang phelin ui chau ka ei tirang ti in engtin nge chu tiang khopa sual le nun rong chu ingai tu chu thei ka ti hial ani mi te hi huat na in an khat ani abikin mi in asa khuwa athak hian he pa hian asa khuwa athak ani chuan kan sa khuwa Islam hi alo diklo ti na ang ani anga alo diklo ani chuan keini po kan sual ti na ang ani dona sin ti hlau na an nei tlat wang ani he ka thutluk na hian thiltam taka ngonga ka chungte ka bethei to lova ka thian te nen kan in zom na achata Egypt rama ka mel khia tha zong te chuan min nolin min soi sela min vau bok ani a har sa hle mai thiltam tak ka chan ani ma se Isua Krista a lung oina kim ka mu to awangin engma chan ka nei lovin ka in hrethung kanun pen tina hian lalpa chu a ve ani ti ka mu a chu a hretu ka ni Isua chu ka hne na a reng ani pathian khongai na ka chan na sat je hi soidon chuan episode tluk le ding on hial po kan mamo ang ramdanga kan tlan chia aral tlan dangte ang pokina tira chuan na le nun bultran chu a har sa hle ma se ka soito angin ka chua ma che cholkar masapera tang to khan thu hretu witness ni turin thutluk na ka siam to ani atira chuan na dang tho pa in lalpa rong bol katuma ma se pathianin a rong bol na liawatan min ko tatlat maya chu a ko na chan chin chu a thuin adang dai hle a kale khabua po ka ziak lang bok ti chuan lalpa chia hlo ni chu ka pom ta ani chuti rual chuan thil zir hi nuam ka ti ema ka din mun le ka om na ram anga chuan zirna tha han mu mai kha a har sa hle thin ti chuan sa kho thurin hum hal le khovel thir dan rang zirna apologetic academy pakhata kaluta a chuta chuan thian pakhat hian Joshua lingle chanchin min hrila Joshua hi I2 ministry president le
Mission Muslim World University Dean ani a ani nena kan hanin biak po chuan ka omna tur mundik tak Mission Muslim World ka hmuti ka in ngal ani master degree zirna kong chu ka zo chhota a he zirna hi aro pui hle a Dr. Somli Lain course chi sang somthum an zirtira chutiang khopa zirtir na thuk le tam chu course pakwa an ti khom ane ti chuan ka masters thesis chu ka ziakta a ka thesis thu pui po thudik the truth chungchang ane he ka thesis si ka testimony le khabu it is your time to follow me nuwa hian le khabudang angin alaron chuak don boka a hmingatan the Trinity revealed ti aniang hele khabu hi Muslim apologist mingthang Ahmed Didat tele Jakir nei kate Godfather anga an ngai Rama tula le khabu Hindi the truth revealed ti nial kalna ani donane abikin pathian pakhata minung pathum Trinity abe nakha ka chang let ani tichun hele khabu it is your time to follow me ti hi mipuin min lo chir sak nge ka be se ya hele khabua hian kanuna thon thutam tak riat na thuk tak le sa kho thurin hum hal na kan soi man lo tam tak a om ani mitam takin min lo chir sak sela min lo thlo ve don nia Muslim kani lai khan thi kha ka hlau mi lova ala tana martara thi kha ka chak zok ani thina nilovin ka chunga thutluk na siam tu pathian kha ka hlau zoka atheist kani le khan he hring nun chau hi a om ti karina wangin thi kha ka hlau ta thunga tuna hian kanuna avona ka dong na sa hle a ma se thi na chu kalo welcome to zok ani Islam sa khuwa a martara thi chak na ang khachu ani to lo Isua Krista ne na om ka chak to zok ani ma se min tha tum tu apiang te hne na thil pakhat chau dil kanei min tha ma in khonga in Bible chiar phot ula cross to en ula enga tinge Isua kha crossa khen be ani a athi a athole ti hi han chiar phot mai te u chumin nuwa chuan in du chu in ti don nia a chan chu Isua Krista chan chin hian mitinin an chiar le an riat hi aphu hlia ani thir tu le angai thatu du tak Tomas chan chin ro pui tak chu kan ngai thata a Ngaihnawm inti a in lo hlok pui nge ka be se ani chan chin ro pui le Ngaihnawm tak tak chiar tur le ngai thak tur hi ka fom khom nem to khop maya chuti role ro chuan hun ka nei lo ema wang hian du angin ka regular theilo thina apoi ka ti tak zet ani he testimony kan ngai thak tak Tomas Samuel chanchin hi Dr. Sean McDowell Professor of Apologetics Talbot School of Theology in a interview na YouTube transcript atanga le lin ani a interview tu zo na ero arem lutuk lo wangin ka da tel lo ani kachanela mero pui tak tak chanchin karon ti chua thin tele kan la ti chua zel tur te hi phua chop le ngai ruat na mai ni lovin atak tak athil thleng le om nge fin fia thei le atam zok phei chu an mani po ladam te an ni a an le khabuzi te po chiar ve du tan online po a le mai thei te an ni hlome ole kan channel te min lo hlut puya min lo thlir saka min lo ngai thak sak thina wangin lo thu kan thil chu